Zofa Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. David Sailo nghilh lo nan a thuziak thenkhat kan thlirin kan ngaithla ho dawn a ni. Pakhatna ah chuan zanrei nawi David Sailo ni 11 May 2024. Sawhthing ching kan pung nasa hle tih a hriat theih a, a thar hunah hian a tlem berah a hma kan thar let nga vel thar tura inngai chhin ta ila, a leina, a thawn chhuahna, man man zawk a thuam value addition thlengin kan ngaihtuah lawk turah ngai zel ta ila, a tam viau thei a. Mizoram hi sawhthing leh e-scooter chuan a kham phei leh chhuk chho zawng pawhin a tha duh vek mai si a, kum dang thar aiin a let sawm velin kan tam zawk thei bawk a, ka chhutna mawl mang tak hi sawrkar fuih nan pawh ka la tarlang ve ang. Chutiang lo thleng ta se, RR Associates boruak ang kha tawng lo tura inngai ila, fiamthu pawhin kan lei ang kan ti a, kan lei vek ang kan ti lo tih phei chu sawi lan chi a ni hauh lovang. NLUP tlinpuituten an tlakpui a, ACDP tlinpuituten an tlakpui leh a, thlai thar a bik takin sawhthing tlinpui mek te hian thutak, thil tak tak duha an champion pui loh chuan mipui thik thu chhiatna tur ber chu sawhthing hi a ni dawn si. Hmun phianga kan neh neh kual a nih leh vaih chuan step rawngmawi nena siam that, phul lem phah Rawngmawi nena school thuam that tih vel hian a chhan zo lovang. Zpm hian party dang ten an nachang an hriat loh avanga an la tih ngai loh. An tana vote bank ropui tak tur ni si hi an man thiam chuan an nghet churh thei. Chu chu dinhmun chhe taka hun rei tak awm tawh. Thingtlang kilkhawr ber thleng sorkar hnathawk hming pua daptute sorkar thar apianga beiseina sang tak nena phur thar leh thin. Beidawng bawka sorkar vai liam leh thintu CSS thawktute dinhmun hi thiam taka inthlan dawn nghak lova an chawi kang a nih chuan party dangin a nachang an hriat ngai hauh lo a, zpm hian thingtlang khawmawng ping thlengin campaigner an hung thluah dawn tihna a ni ang. Ka hnehna rawn sawi hi an thahnem viau tawh a, ngun takin ka lo chhutpui thin a, hmuhchhuah ka nei deuh roh. Chuvangin sorkar kal ta te pawh hemi kawngah hian ka lo fuih ve tawh thin a, mahse an hrilhfin theih loh. Party tana tha ringawtah a kal ral lova, dinhmun chhe lu lai lutuk, ngaihsak tak tak hlawh ngai si lova CSS thawktu khawngaihthlak tak tak te hian beidawn tawpah kawl eng an hmu thut a nih chuan an vawn an thlah ngai tawhin a rinawm lo a, Mi tam tak dinhmun lungchhiat thlak, tanpuitu nei lo rei tawh em em te khai chhuahna a ni bawk ang. Khawtlang School din, private atanga lamsam, ad hoc atanga provincialized school lamah ringawt sorkar kal ta ten rilru an seng a, khaw nawta ruai theh tir mup mup theih ringawt kha vote bank emaw an ti tlat a, chhim leh hmar, chhak leh thlanga ka rinawm lohna khua thlenga sorkar hnathawk inzar phar awm chhun te chu CSS thawktu ho, NHM hnuaiah te, Social Welfare, Smagra hlawh bei tham tak tak te hi an ni tih hrefiah duh hmasa sa hian khawcheng ker thlengin campaigner an nei tha hmasa ngei dawn. Tlipna, Sawhthing bawkin ti tawp ang. Sawhthing chu lo tam ta em em mai sela, party dang zawng sawhthing hi a invalid bik lovang chu maw? Thupui pahnihna, Tak tak hmuna lem lem, David Sailo, ni sarih January 2023. Kohhrana thil lem lem hi i chhut ve ngai em? Kohhran WhatsApp group, Kohhran WhatsApp group, Thalai group, Nuho group leh dang dangah i tel ve em? Heng lemchanna hi i hmu ve tawh em le? Dam lo an han post a, tawngtai lai lem emaw ni awm tak emoji post in tawngtai pui inhuam em em in kan han comment tluar tluar a, lem tak mai chu tawngtai pui lo tur, thinlung leh tih tak zeta tawngtai pui lo tur tih chiang zet zet te hi a sawi thlum leh phuah thiam, comment hmasa atang vei hauh lo an ni duh khawp mai. Hei hi thil lem lem, khawvel mi, zu in mi te ai pawha kan lem lemna zahpuiawm tak, tawngtai chang chawia dawt sawina a ni. A tawngtai pui tak tak hi chuan mimalin an ngaihven zui ngei ngei. I sawi tha lutuk. Pulpit ah thu vawi tam kan sawi tawh a. Rawngbawlpui leh nu ho chibai tliar tliar kan hlawh a, ram leh kohhran aupui tum phei chuan khatiang thak kha a ngai tawh Amen tih pahin min han chibai a. Amen chhuah hi a vang nasa ropui rapthlak si, he chibai pawh hi a lem mai a ni. A tha tia min chibaitu rawngbawlpuite hian an sawi ve piap piap duh mang der lo. A tha lo tawp a niang an sawi ve duh chuang lo va, nihna neih beisei lo. Mawl ngam te sawi tawkah kan ngai tlat nia, chibai lem lem bawk. Comment duh bik. Kohhran member, WhatsApp group a lang ngam meuh lo, chuan hnuai deuha ngaihte thu post chuan comment a hlawh lo va, Pastor leh upa chal lang deuh te chuan ho fahran pawh post se comment lo hlau emaw tih turin is typing zut zut reng a, an fiamthu thawh te hi a nuihzat thlak bik fo thin. Thenkhat langsar lo, inthlahrung tak chunga thu post ve ngaihsak hlek si loh hi a va tam em? Lei kohhran lemchanna tual a nihna hi a va tam tak. Birthday in uis hi group a awm ve tho te birthdays uis vek si lovin inthliar hranna lantir nan a langsar chin te birthday kan uis tluar tluar a, thenkhat phei hi chuan lem fahranin an uis thlumu chuak tak tlawr tlawr a, kan uis vek thei lova Group a awmte birthday kan hre vek lo a nih chuan tute emaw uis bik tluar tluarna tura group hi siam a ni lova, inthliar hranna tura siam a ni hek lo. Uis duh chuan an zara intarlang, mark that khela group a tarlan ai chuan an mimal thawnin uis mai ila, a langsar uis a, a langsar lo te uis loh inthlahrun miah lo hi hausa langsar tundinna mai a ni. Hei hi kan tei vel dan lem tak chu a ni. A tak ngai thei lo kohhran. A tak tak hi kan ṭih hru hlawm a, a sawi fuk fuk duh te thlen san theih lohna khawvel leh kohhran, a lem, a khel, mi ṭha nih tuma lung tum ang maia ngaihdan nei lova awm thei Yasmen nih chu promotion chakna kohhran, pastor be peih, chuang lut peih, Zui peihte lansarhna kohhran, a tak ram hlau zek zek, a sawi hnawmtute ṭim dan tawk hre tawk lek fang kohhran kan ni mek a ni. Kohhran upa te, thusawi tur mumal nei lo khawpa dangchar te thu hla thlenga an rilru dik tak pawh ni lova ngai Pathian thu thiamtute dinchanna, lemchanna tual zawlah kan chhuah mek a ni. Pulpit leh Party Office, Pastor leh sakhaw hruaitu Party Office-a hunserh hmang tura ruat ten hriam fahrana sawi kan intihhmuh laiin an platform pulpit-ah hetiang zirtirna tul tak hi kan sawi ngam leh mang si lo te hi mak tak a ni. Sum thawh tur hian kan insawmna ngam em em a, kan inleiba thin lo chauh tawh a ni zawk. Tlipna, Kan biak chung lam hian a tak tak chu a hre em em zawk a, a tlangaupui tirte pawh ngaithei lo kan nih chuan Kohhran chuan a biak ber pawh hre chang lovin thil lem hmangin sum nen a inawi kal ve mai mai thei lawng maw? Min hruaitu thlarau pangai reng kan neih laia kan tawngtai tawngkam thla zen a, thlarau thar kan tih fo te hi thlarau hlui a tam tawh mange ti awl tak a ni. Thupui pathumna Kohhran kan rui, David Sailo, Niruk September 2022. A tha lai sawi tur tam tak awm karah a chhe lai tarlan hmang hian in x-ray leh ang u. Kan record in persan. Khawvel huap ang pawha inkhawm ngah ber pawl, Kohhran inkhawm pangai baka tha lai, nu ho, pa ho inkhawm nei hrang thliah thluah, thupui ropui tak tak hmanga inkhawmpui chi hrang hrang, A huap zim leh zau, a Zoram pum huap thlenga inkhawmpui nei thin. Chhuanawm tehna ni se, chhuanawm ni phak khawpa inkhawmpui ngah ber ram kan ni hial ang. Hei vang hian batch bial zawrh te, flex print thleng hian hlawkpui tham eizawnna tling ni phah kan ni. Hei mai a ni lo, Pastor, Kohhran upa tam em em na, Evangelist, Revival team tam em em na, Camping, Crusade uar em em kan ni a, sawm leh rawih tur kan duh tui tial tial a, kan beng a fing hru a, hriat belh tur lamah hmasawn viauna tur kan nei mang tawh lo. Kan mamawh ber awi belh lamah kan intlansiak duh hlei law. Hetih mek lai hian mihring cheng atanga tein All India-ah aids vei tamna ber, cancer natna tamna ber, Zu khap inti chunga zu in tamna, sex video thar lam leak out deuh reng kan ni mek a. Kohhran lah chu kan rui nasa tel tel a, harhfima thlirtute chu piang thar lo leh mihul hakah kan chhuah duh zel a. Kan ruih ber chuan ram leh khawtlang nunah nghawng a nei mawh hle si. Ruih theih thil a ni. Chhangchhe nu chuan a fate kalsan a, Kohhran nu ho a, a kul a taia inhman chu tlansan ngam rawngbawlna ah a chhiar a. Fate thunun zo lo, faten engah mah an ngaih loh pa ber chuan eng emaw a nih ve theihna awm chhun Kohhrana inlak tuah vun vel chu zahawmna a ngai a. Biakin compound bak a pel lo. Fa enkawl kilkawi lam kawnga hlawhchham em em te chu Kohhran dan leh dun tih velah a hre ril ril an ni lawi a, an chhungkuaah chuan rawngbawlna kan tih hi sawi ngam chi pawh ni lo. Chhung inkhawm rual tlanga hmang thei mang lo chhungkaw nu leh pa tam tak chu Kohhrana an mitmei kan ven len em em te an ni lawi bawk a. Dik tak chuan kan chhungkua, kan tu leh fate siam tha a kawng dik an zawh theih nana theihtawp chhuah bakah, Chawhngei, Tlaivara chung lam auh lauh lauh ai chuan Kohhrana nihna zahawm chelh kan thlahlel zawk a, nihna kan zawng a, kan hmu a. Tuma zahna dawng chuang lovin nihna chu kan kherh chhuak a, zahawm emaw intiin kan chelh vawlh vawlh a, chaw ei dawhkana kan kilpui te ngei, kan tu leh fate chu min ngaisang lo hmasa ber tute an ni. Kan rawngbawlpui te phei chuan kan hlawhchham zia hi an chiang a, Mi tangkai nih lui tir tumin min bawl phuan mai mai a, tak tak emaw tiin chhungkua hlawhchham te chuan Kohhranah hlawhtlin kan han tum a nia. Tlansan ngam kan ti daih. Chhungkhur buai tak, fate kawng dik zawh tura tawngtai leh Bible chhiara taihmakna in a tlin tawh loh, mahni inseng ral ngam hlek lo, fate that ve hleka insawi thei hma em em, Nihna tlan chhiat san ngam khawpa chhungkhura mawhphurhna la ngam nu leh pa, Kohhrana ropuina zawng zuk zuk lo, an chhungkaw nun phura mawhphur ngam Kristian nu leh pa hi Zoramin a mamawh zawk. Tlansan inti, chan inti, buai chung chunga chhungkhur chhuahsan ngam te hi rawngbawlna chiangah kan chhuah tlat a, a chiang lo ber an ni zawk. Biakina tawngtai tur ringawt pawhin khingpui nena inrem hmasa tura Bible zirtirna nei kan nih laiin kan mawhphurhna chunglamin min pek ngei ngei hlen leh hmachhawn lova a tlanchhiat san zawnga Kohhrana ropuina umtute thlarau mia kan chhal chhung chuan Kohhran chu a kal zel ang. Kohhran chhungkua erawh kan keh chhe zel ang a, ringtu ti dur dur chungin record chhe fahran kan siam zel ang. Kan tu leh fate, kan rilara enkawl tur hian kan hrin atangin chung lam lakah ama duhdan ang zela enkawl tura mawhphurhna nei kan ni a, keinin a tlanchhiat chhan zawngin chung lam mawhphurh tir phet kan tum bawk si a, chung lamin kan kutah a dah bawk si a, kan inring thul ta vel mai mai a. Chutiang karah chuan Kohhran programme ngah em em chungin fasual kan nei rei rui hlawm ta a nih hi. Kan chhungkua hi chu chung lam kutah ka dah tawp mai. Buai chung chung pawhin ka pha ngam si lo tia chhungkhur buai tlansan ngam in ti te. Heng mite ropui ti tlat te ngaihdan hian kan kal dawn a nih chuan Kohhran pawh hi chung lam kutah dah ve hmiah ila, chhungkhur lamah tlan zawk ila kan ti fuh mah lo maw? Vawi khat chu kan chhangchhiat lai a ni. Kohhran upa nupui pakhat hian, In nu te hi lehkha thiam an ni a, nu ho hian kan mamawh asin min ti a. Eizawngin ka buai a, ka nupui hian chatuan khawvar thlenga kan chhawm tur awm chhun, kan fate hi eng dang mah ngaihtuah lova enkawl hi a tana a mawhphurhna lian ber a ni tiin ka lo chhang a. A dik alawm, kei pawh chhangchhiat lai zawng zawngin chak vang ni lovin Indaih lohna avangin hruaitu ka ni ve char char thin a ti hram a. Tihian ka ngaihtuah zui a, ka di riam lo. Mahse, Aw-diin a fa pakhat a thi a, zungawl vei pakhat a kawl bawk a. Rawngbâwl duh eng ang mahse a thei tawh lo. A mawhphurhna hlen hun laiin tlansan ngam rawngbâwltu nih a thlang a, a tlansan khan a ṭhing let a, a bet ngawih ngawih mai. Tu leh fate laka mawhphurhna hi chung lam aṭanga pek Hlen chhuah tur rawngbawlna pawimawh berah ngai tawh ang u. Tlipna, Kan inkhawm tam lutuk te, Kan committee tam lutuk te, inkhawmpui tam lutuk te hi kan ram chhiatna, kan tu leh fate tlak chhiat phahna ah ka puh dawt reng reng lo. Mahse heng avanga chhungkhura mawhphurhna hlen lova pawimawh kan khel nasa lutuk hian tum loh ramah min hruai mek a ni lo maw kan ti a ni.